Vawiini hun tha amah chibai bukna hun min petu kan Pathian min thianghlim fakin awm rawh se. Kan crusade leh kan hun hman mek kan bawhbuah kan tihhlimna program hun hnuhnung lam kan lo chuang kai a ni lai mai a. Tichuan, hei chet tak karah pawh a chibai buk theihna Lalpan min pe zel a, hlimawm ka ti tak zet zet a ni. Kha ni sela, Pathian hnenah tawngtaina kan hmang hmasa ang e. Ropuina te, chawimawina te, hnehna te, lalna te neitu Lalpa, i hming ropui ka fak nawm leh a che. Thlarau Thianghlim nang in thu sawi ang che. Lalpa, sawitu ngaithlatu ang khatin min pawl a, kan nunah kan mamawh zawn a inang lo vek a, nangmah engkim hretua chuan kan mamawhna lai apiang leh a i thu kan ngaihthlak leh kan zir ho tur hmang hian a tharin i aw min hriattir leng che. Lawmthu sawina te tlem thuma hruai han sawi thain ka hria a, hei zanin lam kha inkhawm neih kha kan han ti a, kan buai a, hle mai a, kan hawn hunah chuanin emaw han siksak te kan duh dawn a, kan nei thei tho angem ka hre lo va, nei thei kan tum nge kan nei theih loh pawn keimah lamah chuanin zalen viau a, hei hi tawhkharna te nih chuanin. Lawmthusawiina te neih nghal ka duh deuh bawk nen tih kha ni sela, kan zawt duh chauh a, hran phan committee chiang kha tul lem lo a, enge i ngaihdan kan nei thei ang e, ani chuanin zanah lawmthusawiina Kan nei dawn tiin kan kan hnung zan kan sawi dawn. Aw le, kan lo tih hman loh tak tein kan tih thuah lawmthu te khan sawi nghal dawn a ni kan tih duh a. Le, sawi thei lo mai ang zan a. Chu chu zanin hi ka lo ruahman dan chuan helai inkhawmna kan nei zawh hunah tah Pi Kungtei te hnen lamah riah ka tum a. Chhan chu naktuk program hmang tur kan ni a, thawhtan zing atang dar engzat nge ka hre lo a, an thahnem ngai hle mai a, zing chhun zanin thianthu zir kan tum a ni. Chuvang chuanin anni in chawlh an lo la a, chutianga chawlh la deuh ah han na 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 chu tiin thahnem ngai kan tum a, chuvangin zanin lam inkhawm zawh ah ka insawn turah Min lo ngaihsak dawn a nia tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Le, vawinia hei inkhawmna rimawm kan nei a, Pathian thu chah kan ngaithla dawn ang a. Kan thupui tur atana ka rilru a lo lang chu Pathianin a mite a biak dan tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaihtuah dawn a. Pathianin a mite a biak dan. Hebrai bungli chang sarih Hebrai bungli chang sarih Rei tak hnu khan Davida ah chuan vawiin hian tiin ni engemaw a ruat nawn leh a ni. Vawiin hian a aw inhriat chuan in thinlung ti khauh suh u tia a hma a ka sawi ang khan Thu Thianghlim kan chhiar Lalpan a tharin mal min sawmsak rawh se. Vawiin hian a aw inhriat chuan in thinlung ti khauh suh u tih a ni. Tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaihtuah ho a, sawi duh ka ngah hle mai a. Pathian mi biaknak sermon projector ah thenkhat ka sermon hi cu powerpoint ah ka dah ve a. Tam tak hi hei computer hi ka thiam lo em avang hianin ka dream Ka thusawi tam tak hi picture nena en theih tur hianin Pathian min pe ve nan computer kan lo hneh lo lutuk hian mi ti muang deuh hlek a. Aiwa a kan nau theuh chuan ka vision ka dream khan min siam sak zung zung a tam tak. Then Tahana te pawh kan nau Zoa te pawn min han siam sak a. Ka thiam ang tawk ka thiam ve pah pah a. Amaherawhchu tuna ka sawi tur hi Pathian ina ringtu a biak dan tih a ni a, chu pawh chu theih ang tawkin phawrh chhuak thei turin sawi kan tum dawn a ni. Leh chumi hmain thil pakhat te chauh ka sawi duh a, thil reng reng hi a hlutna hi keimahni a awm ka ti a. Mihring pawh mahni hi han in ngai hlu phawt ila kan hlu ni mai le. Hrethiam chu chuan kan thil tih reng reng hi hlu deuh hian ti vek ila a hlutna a awm a. Marawh chu ngaih pawimawh vak lo, hlu vak lo kan thil tih reng reng hi chu a hlutna leh hlut lohna kha keimahni ah vek a awm. Chun chungah pawh hei kan han Pathian hruaina zarah Kohhran hmingin picnic te khan an hmang a, Kohhran program ah lo awm a nia. Keimahni in hlu deuh a kan hman hian a nuam em em mai a. Amaherawh chu hlu vak lo a, ai a ho em mai tia kan rilru kan dah chuan a dawngsawng tur kha a hlu lohna leh hlutna kha keimahni vek a ni. Ka ti a, chuan Pathian thu pawh hi hlu deuh a kan ngaih pawimawh a, kan ngaihthlak chuan a hlu em em a, a lo ti mai mai lo se tih chuan hei a hlu lo thei bawk a ni. Hallelujah! Chuan thil reng reng hi keimahni hi kan pawimawh tih te kha hmasa in kan sawi duh a, chuvangin hlu tak hian thil hi kan ngai ta ila. Tun pawh hi hlu deuhin kan ngai a, Pathian thu pawimawh lutuk a a lo pawimawh ni tih karah kan ngaihhlut avangin amah chi beihbukna kan hmang a ni. Chutah chuan a aw kan hriat kan tum theuh ang a. Le Pathian ina a mi biak dan thuthlung hnuiah chuanin God talk God talk to his people by orally a ni. Orally. Pathianin thuthlung hluiah chuan a voice in a aw a hriattir thin. Adam atanga Adam atanga Noah thleng. Chuvai chuvai takin a van Hebrai tawng thiam ve chuvai Hebrai tawng kan zir a tul thiam lo ah chu kan tlai sak a Bible sikul lut tha leh tul mai thei. Thuthlung lui hi Hebrai zia a nia, thuthlung thar hi Arabic kan tih Greek tawng te zia a ni. Chuvai Bible sikul kan tih ah hianin an thupui ber chu OT nge i lak dawn NT an tia, thuthlung lui nge i lak dawn thuthlung thar, thuthlung lui la dawn a nih chuan Hebrai tawng hi linguistic hi first compulsory a ni. Compulsory tih chu zir loh theih loh. Keini kan zir ve Hebrai tawng eh khai dem dim kan zir lai kan fail chiang thei khawp mai a, an lehkha mi lo na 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 che mar chu kan han zir ve a. Chuvangin Pathian khan orally in aw in a mite kha a lo be thin a, Noah lawm tur rawh! Pathianin awi na ve mai. No pawh chuan lawm a tu mai. A chhan chu Pathian aw ngei nen amah an be thin. Abrahama thleng pawh khanin a nen chu No atanga Abrahama thleng pawh kha chhuan sawm a ni a, khami chhuan sawm inkar kha Pathianin aw tho thoin a rawn bia a. Abraham! Abraham! I khaw lama ta leh i laichin Ka hnen ata leh i pa in ata ka chhuak a, ram ka la entir tur che lamah kal rawh a rawn tih khanin tu tu emaw a hmang lo, amah Pathian ngeiin Abraham-a kha di an ti. An chhuina tak takah phei chuanin Abraham, Hebrai val Abraham-a tih lehkhabu kha an lo chhuah tawh thin a, Mizoram an Pachaw khan a rawn letling a, Hebrai val Abraham-a tih ni. Khalaia Abraham-a'n Pathian a biakna chhan chu a ni. An sawina chuanin a beidawng tawh si, a pa business a chhe si a, tah chuan a pa an sumdawnna tla chhia, a pa beidawng lutuk chuanin milem Pathian a bia a. Tah chuanin Abraham-a'n a be ve duh si lo a, a pa milem reng reng kha Abraham-a'n a biak duh lo vangin a pa leh Abraham-a inkarah harsatna lian tak mai a awm a, a pa in sakhuana vain Abraham-a hi a kut hial a thlak nia sawi a ni. Hmar chu Abraham-a'n a pa Pathian a biak ve duh lo avangin an harsa tawh si a, an business a chhe vek tawh avangin a tlan chhuak a, an mang ang tak leh beidawng taka awm ah chuan ramhnuaiah khala puk chhungah a lut a. Hriat loh Pathian, i awm a nih chuan min han be teh le, ka pa Pathian lah ka be thei si lo a, milem mai ni si a. Hriat loh Pathian engkim siamtu i awm te nih chuanin min han be teh le ti a, beidawnna ruam atanga Pathian a auh khan Lalpan a rawn bia tih chu chu Hebrai val Abrahama tih lehkhabu ah an zir dan a ni. Chu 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 dang chu keini Genesis bung sawm leh tin Lalpa Pathian chuan Abrahama chu ko chhuak a tih tawh kha nia maw? A ko chhuah hma a nuna thil tawn kha kan hriat a tul. Duh duh thlang tawp mi thenkhat hian Abrahama awm mai mai hi Lalpan a ko tawp tih hi chu a bul mah mah. A background tlem erawh chu ngaihtuah tul. A generation kha nizan a kan sawi kha Sema thlah chuan sawmna atangin a dang a. Chuvangin Pathianin Abrahama ko khan aw in a ko. Chumi zawhah chuanin Pathian hian engtin nge mi a biak leh tih chuan thil siam te hmangin Lalpan mi a be thei. Thil siam te hmangin Pathian mi a biak. Thil siam kan tih chu hei khawvel leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a nia, khawvel leh a chhunga chen te nen hian a duh leh ni hmangin mi a be thei a, a duh leh Tuipui hmangin a bia a, a duh leh thli hmangin a bia a, a duh leh chhum hmangin a bia a, a duh leh thingkung hmangin a bia a, a duh leh eng emaw Pathian nina khawvela a thil siam, a kut chhuak thil hmangin a duh apiang te Pathian a hrilhfiah mai thin. Hallelujah. An tha aw. Duh leh mei nen te pawh a be mai tiraw maw? A awm chian zia a hriattir thin. Sodom leh Gomorrah khua ho chu a lo Mosia Pathian a ko a, Mosia Pathian a biak dan erawh chu hnim bukah, thing bukah Pathian a rawn kal a, thing buk chu a rawn kang duah duah. Mosi, i awmna kha hmun thianghlim a ni rawn ti a, Pathian aw a hriatna kha hnim buk Pathian thil siam kal tlangin Pathian Mosia bia. Khalaia hnim buk tih lai tak kha tuna ka lehkha chhiar mek pakhatah chuanin Perry Stone-a chuanin khalai hnim buk kha far thing a ni a ti. Far thing hi kan zir chiang ta a tun hi tunlai te hi far thing ka zir chiang a, thing atanga Pathian thu ka sawi dawn lo ni ka ti. A chu Bible chuan far thing tih vel in uar ve sia maw tum thing tih vel hi ka zir tunah atang khan sawi ka lo tum tawh thin a, amaherawhchu sawina hun tak tak hi a la awm lo a, ka zir ve mek a ni. Chutah chuanin far thing thingbuk atangin Pathianin Mosia a bia. Ani chuan thil siam hmangin a khawvela a thil siam hmangin Lalpan Mosia a rawn bia. Hei kan la siamtu inhriat kan hriat theuh angin Liandingpui leh Daidui chuan America an rawn kal a, 2001 vel maw 2002 vel. An hla an rawn phuah sak. Thil siam tinreng te hian Lalpa i ropui zia an lantir, hringfa hian hrethiam teh reng se, fak lo che an awm lawng e. Rengunah Rengun UBSA kan thlen hmasak ber kumah Galili naupang Children Home nen Bible School zirtirtu nen Chawngta Beach ah Pu Rema te chhungkua in min hruai a, vai kha mah tuifinriat tuipui ka la hmu ve ngai si lo a, Chawngta Beach kan han thleng tuifinriat pawl raih mai an han hmu a, pawt thui lutuk chu lai ka rilru a, tuifinriat tuipui a lehlam tawp hmuh theih loh kar a, kan hmu a, ka rilru a rawn lang nasa ber chu William Carey a kha Delhi ah India ah rawngbâwl turin a thla terin tuifinriat tuipuiah khan a kal ta a nia tih kha a rawn lang. A, chulai Pathian thil siam ropui lutuk kha Lalpan min hriat tir a, kan fanu naupang ber sian sian hi kan ti a, chu chuan ni kha ka inbualpui a, tui kha kan inbual khan a ka khan a lo lut, zawhna min siam ta, ka tui kha lo lem a, ai pa tui a al lutuk. Tuifim leh tuipui chu al alawm. A ni ka pa, tuifim leh tui al hi tu nge siam tu? Tu nge chi tel a? Zawn a la tha zir a. Lei ti an lo pang ve si nia, la tawng thei tawk tawk a nia sikul pawh la kal lo nia. Tuifim leh tui hi tu nge ti al tu tih kha zawn a ni. A chhan kha kan chak mai mai khawp a, hei mi tuifim leh tui al siam tu hi hre duh maw ka ti a, pawh hre duh. Pathianin a lo ti al a lang ka ti. Hallelujah! Chuvangin vawinia hian kan thil hmuh, thil siam hmang hian Lalpain min lo be thin a. Tun tumah pawh hian hei thil siam ropui tak mai kan hmu a, Lalpa aw hre theuh dak a lan duh e. Hallelujah. Tuifinriat kamah kan kal a, Lalpa aw kan hriat chuan kan vannei anga, kan hriat lo erawh chuan keimahni leh Pathian kha an inhre a. Nizanah keini sangha kan man a, Petera te zan khua in len an deng a tih kha ka ngaihtuah ta a, ka Pathian thusawi leh hun chuan zan khua in Atlanta, Atlantic tuifinriat tuipui kamah sangha kan zawng ve. Ka thusawi te hi a fiah ta a si a, vawikhat ka deng a ka man lo. Sangte'n min man sak mai a. Nuam a si. Chuai Peter zan khuain sangha an man a tih lai bawr vel kha Peter-a nun chhawng thum hi Pathian sermon min pe tawh maw? A ka sawi chak asin le. Sermon nang ni hian chuan tul lo a. Pa min pek hei chu sawi theih vak lo a. Chuai nizana kan thil hmuh te tam tak khan Pathian aw, Pathian min biakna a lo ni zel thin. Tin, Pathian biak dan, aw chu chu thil siam hmangin maw, thil siam hmangin. A dawn leh chuanin Pathian in a min biak dan tam tak chu vision a ti, vision. Vision tih chu where there is no vision the people perish an ti a. Hmathlirna awm loh chuan thufing bung 28 changkua ah eh lo Sawi hawi ve viau a, lo dik leh lo pawh chuan show ah live a nia. Chu chu ngaihtuah deuh lek a ni. En anga nu leh pawh hi sawi tufing bung 29 a dik lo deuh. Thil fing bung 29 chang 18 ah inlarna awm loh chuan mipui an tla dah thin a ti a. Helaia inlarna tih taka hi a sap rawng chuan vision tih tur a ni. Vision tih chu hma hun thlirna a ni. Inlarna, hma vision, chuvangin thil ruahmanna kan neih loh chuan ke pen dan tur kan hre lo a ti a ni. Chuvangin Pathian mi ho hian a ngaihtuah ula Noah pawh kha vision ah Pathian awin a rawn bia a, amaherawhchu chuan a rawn biak kha lawng tur aw tih a ni. Lawng tur aw tih kha lawng la tuk miah ngai lo. Tui a let dawn tih pawh ruah a sur leh sur ngai lo tih pawh kan hre lo. Amaherawhchu chu Pathianin lawng tur aw a nih khan eng ang lawng nge tur tur kha a ni a ke pen dan kha Noah kha vision hma a hma thil lo thleng tur kha Pathianin a hrilh avai a kal tawp a ni mai. Hallelujah kal dan thiam a har ang chu tiraw. Tunah hian ka ngaihtuah ka hma ka lo ka hun kal tawh kan thlir let a vision Pathianin dream min lo pek tam tak tunah hian Lalpan zawi zawi min tih dik sak. A ni thei lo tur emaw ka tih kha a lo ni vek nia. Amen. Chuai dream, vision kan tih hi keini te enge hma hun thlirna enge kan nei ve deuh. Hma hun thlirna kan nei lo, Pathian nena beiseina kan nei lo chuan ke pen tur hi a han tlem duh khawp a si. Nge te tan lak dan tur pawh a har. Ka thiannu chuan kan tum chu dil han tih khan vision chi hrang hrang kha a nei ve thin a. A ni hi ka rin aia huaisen ve thei khawp mai a. Chu chu dream han neih, beiseina han neih, rinna chu, chu chu dream tih, vision han tih tak kha rinna atanga lo chhuak tur a ni a. Hebrai bung 11 chang ru, rinna loin ama lawm zawng mi ni rual ni lo. Tu pawh Pathian hnena lawm ang chuan anni chu a awm tih leh amah zawngtute hnena lawm an pek hmang a ni tih rin tur a ni. Khalai khan, khalai khan rinna lo a tih tak kha, khalai vision kan han tih tak kha nia. Chu chu keimahni ah hian unlimited in, unlimited han tih khan Pathian te kan hmel em chu keini mihring hi chu limited lutuk a. Chuvangin kan limit lutuk a, Pathian a ke pen tur erawh chu limited awm lo hian limitless khawp hian Lalpan a hruai thin. Chu chu kan dream, kan vision ngam phawt chuan Lalpan min be zel a. Chu chu Pathian in a mite hruai dan thuthlung lui ah pawh a nia, tun thuthlung thar ah pawh chu chu a tel tho kha. Chuan thil siam hmanga a mi biak dan kha thuthlung lui ah pawh thil siam hmanga a bia, thuthlung thar ah pawh a thil siam hmangin min la be thei tho. Mar chu Bible li tih te chu thuthlung lui ah chuanin aw nen a bia a, thuthlung thar ah erawh chuan aw nen ngei a min biak erawh chu a khan tawh khawp mai. Aw nen ngei a rawn biak hi chu a an awm turah chuan ka ngai a, mar chu kei chu ka la hre lo ti la a through thutak ho an sawi thin ang khain kal tlangin tih lai tak hi thutak ho in an uar kal tlangin tih kha ni a, chuvangin Pathian hian. Chun thuthlung tharah chuan kal tlang zelin Lalpan min be thin. Hrefiah tur Lalpan mal min sam lo se. Chuvangin vawinia pawh mi thenkhat chu Pathianin vantirhkoh hmang te pawn thuthlung luiah a bia a. Thuthlung lui hmanga vantirhkoh a biak awm. Sari ten mikhual an nei a, Abrahaman Sari mikhual an nei, nau i pai dawn a tia Sari'n amah rawn hrilhtu kha a nui te, heti kum zat ka ni tawh tia a lo nui em a. Amah Sari rawn betu te kha vantirhkoh Pathianin a hmang a. Thuthlung tharah pawh hian a vantirhkoh ngei hi mi dang hmuh theih chu ni lo mahse i mihring hmangin Pathianin i a rawn inlar tho vantirhkoh ni si khan. Hei helai te hi ka rawn sawi sawi deuh lawk anga Pu Pu Biaka hei Pi Pi Satin Chei nau pasal Pi Thangi pasal Pu Biaka Washing Day in kawt thlang mai kha a sawi ve fo thin a Pathianin Samson pawh pakhat chang sawm pakhat i kawng tin reng a veng hlim tur chu inchung thuah chuan a van tir ko te tir ang an kutin an dawm ang che chutilo chuan i ke in lo i chhuih dan e tih kha Mizorama Pathian Sumdawn laiin khami Bible chang kha ka chhang thin a ti a. Chutah chuanin ruah a tam a ti a, bai nen a nia, khaw pakhat leh pakhat kalna turah bai ka chuang a, ka tawngtai kawng thinreng a veng him tur chen chung thuah chuan tih kha ka chham a ti. Kalkawngah chuan kawng min a lo awm a, a nau si a, tuma kal ngam lo a nia. Chutah chuanin kal tlang ka duh bawk sia, ka beidawng tawh. Kawng lah chu min tawh si. Bike a chuang a, kan kal dawn. Ka kal ngam chiah si lo, lehlam ral atang chuan in mi pakhat la lo ding a, He ka pu lo kal rawh, ka lo pui ang che min rawn ti a ti. Chuan ka va kal a, chu pa chuanin chaw rawh min ti a, ka chuang a, tichuanin ka ka bike hnung lam chu a khai a ti, kei i khami lei min inkarah te kawng te reuh te chuan ka kal tlang ta a ti. Ka kal tlang a, lehlam ral ka thleng a, kha lo awm rawh ka ti a, ka pawisa kan phawrh a. Kan pe tur chu kha pa kha lo bo daih ti. A khui ang i kha pa kha a ti. Chu awmzia deuh chu Pathian chuanin vawinia hian a vantirhkoh hmangin mi tam tak thuthlung ruai bia ang khan thuthlung tharah pawh bia a. Amaherawhchu chu a vantirhkoh erawh chu mihring ang inthuamin a rawn inlak ta daih chu le. Khatiang pawh kha vawinia mi tam tak an awm. A dawt leh chuan tuna thuthlung thara Pathian min biak leh dan dawt leh chu mang hmangin Pathianin mi a biak. Thuthlung hluiah pawh mang a la hmang, thuthlung tharah pawh mang a hmang. Kha thuthlung hluiah chuanin mang neitu chu Josefa te pawn mang an let ling a, Lal Nebuchadnezzar-a te ho te Tichuanin Pharaoh te mang te an nei a, tichuanin Jakoban Jabok luiah mang a nei a, a mang a, ah tikhan a van kawng a lo inhawng a tiang khan kan hmu a. Thuthlung tharah Mari pasal Josephan mang a nei a, a mangah Pathian a rawn bia a, Petera te lung in an tang a, lung in tanna chuan Pathian a rawn bia a. Peter tho rawh tiin Pathianin a rawn bia a, chumi zawhah vawiin nia ringtute hnenah pawh Pathianin mang atangin min be thei. Hallelujah! Vawiin zan nge mang i neih? Tuna i mang tam tak kha i theihnghilh tawh loh, i mang tam tak kha Pathian biakna che a nih kha. Tih min ben ve nual ta. Rawngbawlna hlawhtling tling lo tur te mi ka hre thei nia. Malaysia kum in a kal a, ka hnai deuh kher Malaysia a kal a, kan bawl tan chiah ka kalkawngah thlawhna ka chuan hma deuh atang khanin ka aw a phui a, eu rawngbawlna kan nei dawn siah ka thei lo nga ka ti a. Malaysia ka va thleng chiah, zan khatna zan hnihna mak ka nei. Ka mangah chuanin ruah hi nasa lutuk tak mai lo sur a, ruah sur chu kan lo do tlat tlat mai a. Lalpan ka mangah hriatfiah theihna min pe a, chumi min hriat chuan tun tum i rawngbawlnaah hian Thlarau Thianghlim ruah a tla dawn min ti. Ka rawn bawl tak tak chu Malaysia upa ho leh a hruaitu ho khanin a pu nun kum in chu mi kan tlem dawn a ni tih hei hawn tam tawh si a, beidawng an tam tawh a, chuvangin hawn tam tawh Pathian thu zir pawh kan tlem tawh a, ni kum aiin kan tlem rinawm an ti a, zir teh hi kan zir thei nun te an ti deuh ti ti a, mahse kan han zir chu hei ni kumah khanin mi 80 velin an zir a, 70 velin an zir a, kuminah chuan mi 80 za 50 te kan thleng. Khawi atang nge lo kal pawh kan hre lo. Hallelujah! A mak ve zet chuvangin Pathian khan kha rawngbawlna kha mal min sawm dawn tih hi mang lam atang min lo hrilh a ni si. Pakhat leh chu pakhat leh chu mang tih kha i i mang tam tak kha aw lo ngai pawimawh tur a awm a nia. Hei Dream and Vision tih Peristone-a lehkhabu ka chhiar a nikumah khan ka ka hawn nghe nghe a. A lo ni vek hi lo nia. Hei Champhaia rawngbâwl turin Wesleyan Methodist ho in min sawm a, nikum chang hnih leh sawmruk khan min sawm a. Mawra te ho pawl kohhran upa tha mai an han thu a, chutah chuanin eng nge Burma ram atanga rawngbâwl tura min sawm ve na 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 chu keimah lo beisei dan chuanin Burma ram atanga rawngbâwl tura min sawm na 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 chu keimah lo beisei dan chuan Zanah inkhawmna kan nei anga chhunah zirna kan nei dawn maw ka ti a ni. Zanah inkhawm chauh khan an rel a, chhun zirna awm dawn lo an ti. Enga ti nge a ka ti? I Punawn kar khat chhung hi kan inkhawm phawt ang a, i sermon dan te kan en ang a, chuanin chumi atangin inrinnia kan ngaihtuah leng an ti. A thian pai chu tlawm la ta che haw rang bawr tur a insam ve inthling thlak leh tih bawr te exam an chhang nawn ve nih chu Sangpuii kan ti exam kan chhang inbuatsaih leh tur kan la pass lo sermon that leh rawih chhunzawm that vak lo chuan hawn tur a ang deuh ni hetiang tan deuh kha tul a kan sermon a zan khatna sermon a minute 30 ka sermon thin kha minute 45 darkar khat ka sermon a, ka min zuitu te mawng a pu hnun min te kan vai eng nge tia i va sermon rei ta ve tia i sermon hi ka lo chik thin a minute 30 bak a rei ngai lo a eng ti nge tun tum i sermon hi darkar khat e sami wai phi le di exam kan chhan kha ta ka tu le lo Pathianin min thuai a A zan thumna zan lina manga Lalpan min rawn bia. Ka mangah chuanin an lo thu ho a, Champhai upa ho nen, Pu Mawra te ho nen, Pastor ho nen an lo thu a. Kan thut ho naah rul lian tawk hi rawn kal a, dum lian tawk hi rawn kal. Chu rul chu an inkarah, pakhat leh pakhat inkarah a lu hi tiin rawn ti lang. Chu rawn ti lang chu kei khan awlsam deuh khanin a hmawng a lo pet deuh. Ka thiannu, ka thiannu. Luni kan nuin a mei lam kha a lo chelh a, anin a mei lam keiin a lu lam, mahni ding lam ve ve herang leh kan han ti a, anin ka hriat Lunin ding lamah a herh a keiin ding lamah kan han herh tak tak mai chu rul kha a thi chiang ngei. Chutah chuanin Lalpan min bia chu, Hei ka fapa, tun tum a i rawngbawlna hian Setana a tlawm tawh. Amen. Hallelujah. Karisa chuan in kan bawl tak tak chu le ni tak tak a zir chu mi an thu set velah khan mi 30 pawh zirtu tur hmu ngai lo mi 40 zir chuan tha tam ber ni thin a chhun zirna kar khat kan han zo chiah makar atang chhun zirna leh zan sermon an ti a chhun kan han zir mi 80 vel rawn kal pumawra ho khan rawn beih ta uluk tawk in an copy A nuam nge mai chu dan la kham lo, chhunzawm leh an ti, chhunzawm leh a an la kham chuang lo, thalai min ti chhunzawm leh an la kham chuang lo, kar nin a ni tawh, a kar ngahna turah chhunzawm leh tur a ram thar tan tia an pastor khan pu nun a rei tawh lutuk tawk tawh phawt mai lo. A chhan chu a inveng ve deuh an pastor kha, a chhan chu awm rei lutuk kha chuanin thil tha lo te chhuak ang tih kha a hlau deuh a nia, chu ka hlau lo na mahse la tha ka ti tho a, a pastor kha tha a, kar li teh meuh mai thla khat dawn teh meuh mai Pathian thusawi hona leh zir hona kan nei, Pathian hming fang rawh se, Pathian zan sawm a sermon zawng zawng kha Chumi chu zan tin kan han sermon a, ka thianpa kha hnung zui min zuitu pa kha zan tin sermon kha la in ang lo a, a pu nun a mang bang thlak si, thil hi a danglam a ni a ti a, engah nge ka ti a, Halkha pa pakhat chu an ti, Pathian thu a sawi a, sermon nei zawk a kar khat sermon chiah a nei a, An han chan leh deuh pawh a theih loh reng reng kha a ni. Kar khat bak daih awm lo a ni. Keini chu ka thla khat deuh tawh zan tin i sermon a khawi atang nge Pathian a pek che ni. Pathian hming fawm rawh se. Tiang chuan Lalpan chawp leh chawpin a inpuang a ni. Chu chu ka sawi tum chu dream atang ka mang atang khan Lalpan min rawn pe thin. Tam tak nangni pawhin nei teuh ka ring. Hmar chu pakhat kan sawi leh a. Mang atang min biak pakhat a tahan a home crusade kan nei a, zan lina zu zu dawr a nia, zan lina kan thleng tawh, naktuk zan kan tawp tawh dawn. Zan na nung ber naktuk zan tur nia, zanin anga mang kan nei a, ka mah chuan rul a lo kal, a hring deuh hlek hi nia, awr pheng a nia, mi rawn en rul khan shhh a ni, mi rawn en vel a nia, nang rul mai mai chu leh ka tia khan vuah a mei ah ka va fuh, puk ah an luh. Kan um zui ningniang pawh khan ka va hlum zo ta lo a, a mei chauh kha ka va fuh. Ka hre ta. A, tun tum kan rawngbawlna chu a mei lam chauh a ni maw kan chan a, a lu kan chang lo a ni ka ti. Tah chuan naktukah rawng kan han bawl, an hum hruset tawp dan a nia. An unau zingah, chhungkaw zingah a zu zuartu ber kha hma ber a rawn thu an nula u senior deuh ta. Mi rawn en hi chu zan a ka bang ka nei a, a mi ka pawl ve deuh lo che. Mi rul ka nei. Ai pa ni ta ni. Fiah tak lo fiah lutuk hian Lalpan min hriat tir ni chu. Chutiang chuanin rawngbawlna chutiang chuanin Pathian min lo hruai ve a, a mei lam chu kan chhan a, sawi ang tak takin rei lo te ah zun zuar le. Chuvangin mang satliah a awm a, thlasik mang te pawh a awm a, amaherawhchu chu Pathianin a a mang a, a biak thin te pawh a awm thei a ni. Chu chu Lalpa aw a nih kha. Hallelujah! Hrefiah tun Lalpan rawn min sam rawh se. Nikum Iowa rawngbawlna kha kan rawngbâwl khanin Thlarau Thianghlim Pathianin hmang min pe. Rawngbawlna thla dawn tih kha kan camping na hmunah Pathian min hriattir. Mak lutukin sebawng lian deuh chung kan lo chuan keimah chung a ki ka lo bei a, ka chelh hneh lo. Ka palian chhia hmun lai ka palian chhia a chawn puarah min chemsei nen min lo chhawk sak a, sebawng lian deuh mai chuan A tlu ta ruai ruai mai. Aiwa kan rawng tawh chung kan camping na hmunah Lalpan min bia. Kan haw chiah chu mak lutukin Lalpa in sawi mawi. Ah, va tam ve. Chuvangin Pathian hian vawiin hi a mang atang pawh min be thei a, thil siam hmang pawn min be thei a, dream, vision kan tih hma hun thlirna nei tur pawn min be thin a ni. Tichuan keimahni taksa chunga damlohna te, natna te chi hrang hrang pawn min be thei. Hrefiah tun Lalpan mal min sawm rawh se. Kan natna harsatna tak mai hi Lalpa aw kan hriatna tur a ni thei a. Kan business tluang thei lo, kan muingil thei lo pawhin Lalpa aw kan hriatna tur a ni thei a. Tichuan keimahnia e Thil chinfel ngai chhungkua ah mihring ina a chinfel thei lo harsatna lo thleng pawh hi Pathian aw kan hriatna tur a ni thei a. Amaherawhchu chu chu engvanga lo thleng nge kan tih chuan chung zawng zawng chu Pathian aw kan hriat theih lohna chhan bul ber chu a awmzia takah chuanin vawiin nia mi tam zawkin Pathian aw kan hriat theih lohna chu kan luhlul vang a nia. Tun thuthlung thar hnuhnung ber a tam zawk Lalpan min biak dan chu he vawiinah hian Hebrai bung li chang sarih vawiinah hian a aw in hriat chuan in thinlung ti khauh suh u. Pathian aw chu khawiah maw? Thu awi taka ke pentu hnenah Pathian aw a thleng thin. Hallelujah. Amaherawhchu chu vawiin a ringtu tam zawk chuan engvangin nge Pathian aw kan hriat loh, engvangin nge Lalpa biak tlang theih nun kan nei lo tih chuan keimahnia barrier an tih enge min dal bettu hi kan rilruah hian a awm. A aw daltu chu midang a ni lo, nangmah chhungah keimah chhungah a awm. Hetiang em? Chu chu tlemin ka rawn Lut thuk deuh hlak anga khulai ah tuna chu a pawn lam deuh nia tuna mi chu surgery kan bei dawn a chhungah han lut deuh hlak ila a aw kan hriatna dal tu chu enge tih chuan a awm nia chuan tirhkoh Paula chuan hetiang a ti Timothea hnenah lehkha a thawn a Timothea pakhatna Bungkhat chang 14 rinna leh chhia leh tha hriatna thiam tak chu pawm tlatin mi thenkhat ten chung chu paih tlain rinna kawngah chuan lawng keh angin an keh chhia. Rinna a ke pen thei lo, Pathian aw hre thei lo ho chu tu nge tih chuan chhia leh tha hriatna thiam leh rinna hmang kawp thiam lo ho hi. Rinna chu Krista vangin a lo awm. Rawng bung sawm chang sawm reng. Rinna chu hriatna avangin a lo awm a, hriatna chu Krista avangin a lo awm. Isua Krista kan neih tawh hnu hian a la pawimawh chu enge tih chuanin keimahnia chhia leh tha hriatna thiang leh Isua a inkawp hunah chauh Pathian thu awihna nun a thleng thin. Mahni chu nun nei ringawt mai la, chhia leh tha hriatna hian a lo tawmpui lo chuan kan taksa Pathian thu awihna hi a kal hran thei lo. Ka sawi nawn leh dawn. Nun Krista nei ringawt mai la, piangthar theuh theuh zingah hian Pathian thu awi an awm a, Pathian thu awi lo a awm thei. Pathian aw hria an awm a, Pathian aw hre lo a awm thei. Pathian ina biak hria thei kan awm a, Pathian ina a biak fo pawh hre thei lo a awm thei. Chu chu engvang nge keimahnia chhia leh tha hriatna vang kha a ni. Chhia leh tha hriatna hi chiliin an sawi thin. Doctor John Hagee a ten. Chhia leh tha hriatna chu chhia leh tha hriatna thiang, pure conscience, chhia leh tha hriatna bawlhhlawh, defiled conscience, chhia leh tha hriatna sernung, sealed conscience, chhia leh tha hriatna mahni in nge convicting conscience an ti. Mahni leh mahni inhmuhchhuah, mahni tling lo nia inhriatna, chutiang chuan chhia leh tha hriatna pali a awm. Pure, thianghlim, defiled, bawlhhlawh, Sir, Sernung reng chiah leh tha hriatna chuan a dawtah chuanin convicting conscience an ti. Keimahnia thiam loh min chantirtu emaw, keimahnia tling lo nia inhriat reng tirna tu khi a awm. Chini niin a hman theih. Chutah chuan vawinia Pathianin a a biaktu, Pathiana a biakte theuh ni mah ila, vawinia mi tam tak chuan min bia a, min biak lai la la hianin hei inkhawm kan kal a, Pathian thu khan han sawi crusade camping kan han nei a, Thenkhatin Pathian aw an hriat laiin thenkhat erawh chuanin Pathian aw hran miah lo, lawmna chang miah lovin a hawn theih. Chu chu engvang nge ti chuanin a ngaihtuahna ah khanin hetia ngaithla reng tum si khanin a chhia leh tha hriatna a bawlhhlawh zawk kha lo hmang tlat, chan khan a lo nei tlat. A tha sual lak tur a tam teh lu nen a kha lai dek chu kei ka ei lo. An han ti haw thei tlat a ni. A bawlhhlawh lai tak kha zuk hmang thei a. Mihring hi kan inbiak rei rei hian in hrethiam em? Nang ni chu thu hran a ta ila. Mihring hi kan han inbiak rei rei hian he pa hian a defile, a bawlhhlawh a hmang tel em? A phiar a hmang tel em? A thianghlim a hmang em tih hi Lalpa hian min en ber. Kan hnung lama mi hi Lalpa na en. Hallelujah! Ka lai te hian chu a ril deuh hlek. Chuvangin rinna leh chhia leh tha hriatna thiang a tih khanin chumi ah chuanin mi tam tak chu an hmang tawh lo. Isua nei sia chhia leh tha hriatna bawlhhlawh zawk kan hmang tlat thin. Hei ringtu ho inpawlkhawmna zingah chuanin Isua nei ve si a sermon pha a mi han kah zeuh mahni chance nih tawh chuanin hmaih duh lo reng reng a han tih zeuh a, hemi te ka tih chuan a hrethiam ang tih a tum nei ran a rawn ding ho hian awm. Khatiang kha chu maw i rinna ah ke a pen ngai lo. Pu Mawra ten no nuai a awm lo lawm le. Ni ho chuan hriat pha mai se. Pa pakhat pawh sermon dawn a Bible chang kha a sermon tum kha member zinga mi pakhat kha kah tur kha nia. Chuan a rawn sermon tawh dawn ding a a kah tum pa ber a sermon chhan tur ber kha a lo kal a, a zanin chu unau te no nuai a kal si lo a, a dang kan thlak leh tih an bawr vel a chu chu khalaiah khan chhia leh tha hriatna thiang a awm lai a bawlhhlawh zawk zuk hmang thei ang chutiang mi chu e tih Mi dang an ni lo. Hetia mipui hi chuan kan hrethiam tawh lo. Khalai khan hi tih kan amen vek a, Lalpa erawh chuan he par thu rawn sawi, tuna a thusawi tu pa kha khawi lai nge a hman tih kha, khu lai mi nge hman, he lai mi hi tlem bawlhhlawh a rawn tel ang tih kha Lalpa a lo en thin. Hallelujah! Kan thusawi rual te pawhin kan nihna a lang thei nia. Chuvangin mi tam takin Lalpa an ṭih an tihna chhan tak chu Lalpa ṭih tih takah chuan helaiah hian kha kha chu ti suh tia min hrilhtu phiar thianghlim taka Lalpa danin a phal lo tih min hrilhtu awm lai a helai te chu han ti ve deuh ila tia a bawlhhlawh deuh te hi awm hian a ṭha leh bawlhhlawh te kha khan an pawrh a, chulai chuan mi thiam vak lo leh mi mawl deuh ho chu kan buai zo a thiam deuh ho chu an inzip a, an hriat mai thei lo, a fin viau a, a zir sang viau a, a degree te san deuh phei chuan keini ang mi mawl tan chuan kan a zo vek, an mahni kutin rul an man si lo, keimahni hmangin an rawn man ve la. Amen. Hrefiah chu Lalpan mawmin sawm rawh se. Victor te chuan la hre pha lo tur a ngai a. Hei an lo hmang daih tawh lo a. Mama nei hian thupui ka han min min ti kual vel kual vel mai mai thei nia. An duh duh hian hian min chhuk chho a min ti reng a. An ni ram mara chuan a ti lo tur a ngai ila. Vawiin ah hian mi tam tak chu maw khalai ah khan a khawih zawk hi an hman tih keini mipui chuan kan hre tawh lo. A hmangtu hian a hre reng. Tuna kan thu mai mai ah hianin i ngaihthlak mai mai tia kan thu mai mai pawh hian hetia ka thut chuan ka chapo deuh em aw tia rawn be tu che i nei. Khalai taka aw sin dam diai chu tak chu Bible chuanin Pathian mi chuan small voice an ti Lalpa aw dam diai an ti. Pathian mi rel in Lalpa ṭihtu kan tih rel hi ring deuh nia aw sin dam diai hi an ngai pawimawh ber. Hallelujah. Chulai te chu Lalpa ṭih tak tak nun a ṭul a, a chhan chu a rawn ri thum dut tawh lo a ni lo mi? Mang lam pawh ni tawh lo, engemaw deuh sawp pawh ni tawh lo, a chhan chu min biakna kha a zawi lutuk a, a haider thei a, a awi thei ni chu. Chutah lai tak nun chu Lalpan hriattir che rawh se. Amen. Amah chu hre duh lo, ti luh lul tlat a, ngai pawimawh lo, ignore an ti, haider lui a ke pen tu chu Lalpan a biak vel vel chuan tek sauh, tek na leh lutuk a awp rawp mai. Tho thei lawk tawh lo, rawn thawm ber pawh an ni phiat in vel ai, ka lo awih lo rei lutuk a, a kha ti chin kha chu tlai deuh mah, Lalpa min mak leh rawh tawngtai chauh i tia. Aw sin dam diai biak lai kha hre duh lo lo. Hriat tuan Lalpa nawn ni sak se. Amen. Chu nun chu rin a si. Chuvangin tirhkoh Paul an a ngai pawimawh lutuk a he thu hi. Mi tam tak te chuan an hmang duh lo ti. Helai ah hian Petera hnenah pawh Petera pawh hian hemi chungchang hi a lo ziak ve tho tih chu Petera'n hetiang a lo sawi. Petera pakhana bung thum chang sam leh paruk a chhiat tha hriatna thiam tak nei ula, chuti chuan an sawi chhiatna che u kawng ah chuan Krista in awm dan tha tak sawi nawmna tute chu tih mual pho in an awm a. Mi in chhiat leh tha hriatna thiam a hmang lo ni pawn nang leh kei chu kan hman tlat chuanin Lalpan tul a tih hunah a bawlhhlawh taka min rawn titu chu Lalpan a ti mual pho zel a. Nang leh kei a chet a tul lo. Hallelujah! Chhia leh tha hriatna thiang tak nei u rawh. Nangmahni ti bawlhhlawhtu rawn ti nawmna tu chu Lalpan a hun takah a ti mual pho ang. Ka van duh chu chu Pathian aw hria kan tih chu nia. Chuvain tirhkoh Paula te sawi uar tu rawngbung rawngbung kua chang khatah rinna leh chhia leh tha hriatna thiang tak pawm tlatin Christ Rom bungkua chang khatah Krista ah chuan thu tak tak ka sawi ni, ka do lo ve. Thlarau Thianghlim zarah chuan ka chhia leh tha hriatna pawh mi hriat thiam pui. In hrethiam em? Pathum en khawp a nia. Pakhatna, rinna Krista. Pahnihna, Krista ah chuan thu tak tak ka sawi, ka do lo ve. Thlarau Thianghlim zarah Isua nei hnuah Thlarau Thianghlim lo la tul. Tichuan chumi chu Thlarau Thlarau Thianghlim zarah chuan ka chhia leh tha hriatna pawn mi hriat thiampui ti. Isua ni Thlarau Thianghlim a ni chumi zawhah chhia leh tha hriatna thiam. Hallelujah. Amen. Chu chu a inkhawp tur a nia. Vawiinah chuan mihring hi thenkhat chuan an paih bo tawp a theih loh. Mihring a tel lo pawh chuan Lalpa in pawm thei lo. Chuvangin Isua kan nei tawh hnuah Thlarau Thianghlim kan mamawh a, Thlarau Thianghlim chuan khawiah maw thu sawi kan chhia leh tha hriatna phiar khawn sai sai hian a sawi ang a, chu mi thu awi tu apiang Pathian aw thiam. Amen. Hallelujah. Chu mi chu a ril tak a ni tawh. Ah, chu tak chu kan Zofate hian kan la hmang thei lo va. Keini chuan han ti deuh lek la a bawlhhlawh pawh hi rawn chhuak leh ṭhin. Lalpa ṭih phawt lo chuan a phiar hi man thei lo lo. Kan nuam tih ber chu e, tlema min tina duh deuh leh min dotu deuh a hriat ka hi nuam kan ti ber a. Chutiang nunah Thlarau Thianghlim a che thei lo. Tlawmna nunah chauh Lalpa in phuang ṭhin. Chuvangin vawinia Pathian aw in hriatna chu chhia leh ṭha hriatna thiang a ni. Sermon atang pawh Pathian aw kan hre thin. Crusade camping atang Lalpan min be mek a ni. Hallelujah! Ka chungah pawh Lalpan kan hnenah thu a sawi ni rawh se. A tawp ber tan chuanin Pathian aw nung ber pakhat chu hei hi ka sawi duh. Bible hi Pathian aw min biak a ni. Bible tawngkam hi. Facebook ah kan ziak nek nge. The word of God is inspiration, the word of God is revelation, the word of God is illumination. Pathian Bible thianghlim hi inspiration, Pathian thawk khum. Pahnihnak, Bible hi Pathian in puannak. Pathumnak, Bible hi Pathian in a ennak a peknak ni. Tute maw ennak pe ṭhin. Khawvel a mihring zong zong hi an kalnak tur, an ti tur, an ti lo tur ennak, hriatfiah thiamnak petu a ni. Hallelujah. Cu i Bible hmang pun lalpan nang le kei min be thei. Ka van duh tak em. Hi hi mang te pon min bia chuan in thu oi na kha cho to ber nia Bible a min biak na tong kam hi hi ka hi hi ka Bible chang kan lo wang kan ril ruwa kan lo dah tam tak hi. Khoi mu na pon mi pui ma kan din to don chun Lalpan a ṭul dan ang zel in khalai kan dahmi hmang khan min be vek thei nia. Hallelujah! A lo om khat vek Bible ah hian kan thil ton zel mang khan Bible kha ran chuak thei. Ha kini chu eng kan bai kan thua Pathian biakna tur tawngkam pawh lo om lo alawm eng nge om thil dang hian an luah tam lutuk a min pe tuai Natin sum le pai ringawt a awm chuan Pathian chuan sum ringawt chuan min be thei lo nia. A sum a kha kan ngai pawimawh lo nam ni lo in Pathian min biakna tur tawngkam kha a dah tul a nih chu. Chuvangin hei hi ka ngai pawimawh lutuk a, Pathian aw kan hriat theihna turin he Bible tawngkam hi Pathian thawk khum a ni a, engzat atan ngei dah ve tawh tawh ber na atan testimony ni bawk si. He tawngkam a Pathian min biak tam em em avangin ka chhungte ho hnenah pawh Bible by heart kha kan uar khawp pah. Ka thiannu hi Pathian finna pe a, fate ho hi Bible chang a zirtir thin a. Hing hna ka thawk a, sikul ka kal a, ani chu ka theih ang tawkin Bible a lo zirtir thin. Sikul kal dawn apiangin Bible a zirtir ve thin. Renguna kan awmin kan fanu naupang ber sikul a kal hmain Sikul a kal hma in kaze pawl a kal hma in thufing bu bung khat atang bung nga hi en lo in a sawi thei. A hla in a sawi thei. Mizo tawng chhiar thiam lo khan thufing bu pai ha thei ni chu. Lalpa he thil hi i thu thil ti thei ne a lo awm a ni maw ka ti. Ka duh ber chu enge chu kha Bible kha an rilru an vawn chuan nakinah Pathian khan he thu hmang hian a be dawn. Amen. Kan thupui ber chu thufing bu bai hat chhuah kha nia. Bai hat an bai hat chhuak hlei thei lo a, a ute pahnih phei chuan an chawlhsan a, buk 15 bawr vel an chawlhsan a. Naute pahnih erawh chu 20 leh tun hi thufing buk 25 vel an thleng tawh a. Naute pahnih. Kan fapa hi thawmhnaw min dil a, thil lei min dil chuan Bible bai hat sa kha sawi phawt tur ka ti a. Vawikhat pawh khawmpui ka kal dawn ka pa kher chuan ka nei lo tia chute a thlawna inneih chu thei lo nia ka ti a, enge ka ti ang tia thufing bu bung khat atanga bung sawm kha rawn sawi rawh inhrilh awih miah lo ka pa ani chuan khawpui takin ni hnih chauh min nghak rawh ti an zir nawn leh an chhiar char char a ni hnih chhung chuanin a en nawn leh thei vek a, chuanin zo chiah zir tawp a kal tawh tur a nia, ka pa ka hman a tia zingah kei ka bu en in ka en a, ka bai hat vek sin an bai hat zat kei aiin bai hat tam tawh sia, tah chuanin keiin a bu ka en a nin a rawn sawi thuk thing bu khat atang bung sawi inhrilh awi miah lo, sawi chhuak zo vek tih chiah khan bazar a ti ta i duh ber hi thlang rawh i bai hat hnem em em. Hallelujah. Ka sawi tum deuh chu mihring inchawimawina atan ka sawi lo. Nakinah an lo puitling hunah an puitling lo a an vawn reng chuan kha thu te hmang khan Lalpan a be zel a. Khami an hman theih tur illumination kan tih Pathian engtirna tur tawngkam kha amah awm chuan Lalpan khami hmang khan a aw hriat tir dawn. Unau deuh, chuvangin Pathian aw hria kan tih hi thil tam tak a awm a, mi in a tih tak tak chuan Pathian aw hriatna tur. Chuvangin kumina kan TMF thupui hi tha ka ti, chu chuan in tih pawhin thusawi a maw thil tih a maw, ama zarah pa Pathian hnenah lawm chu kan Lalpa Isua hmingin ti vek lo tih hi kan thil tih apiangah hian Isua hmel lo lang sela, thu awina nun nen ke pen ila. Lalpa aw hretu kan ni ang. Chuvangin ka thuhrilh cheu kha in ring mai mai ni lo a, in zawm tak zet a nih chuan chu miah chuan chhan dam mekin in awm ang a ti. Korin pakhat a bung 15 chang khat chang tih ah a sawi a ni. Chutianga Pathian aw hretu kan ni a, ama biak eitu, amah nena inpawltu, Pathian aw hre rengtu thuawihna nun nena Lalpa aw hretu kan nih theih nan a thu kan han sawi ho te Lalpan tharin mal min sam sak rawh se. Amen. Amen. Tunah chuan hriat tur pawimawh secretary.